Aw ni Thianghlim, i lo ngaithla ang u. Hebrai mite hnena lehkha thawn Bungli chang 14 atanga chang 15, chang 14 leh 15. Tichuan, vanah te kal tlang tawh puithiam lal ber ropui tak Isua Pathian Fapa chu kan nei avangin kan thurin hi pawm tlat ang u. Puithiam lal ber, kan sak lohna te min hriatpui thei lo nei kan ni si lo. Keimahni anga kawng tinreng a thlemna tawk tawk, sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e. Hebrai mite hian lehkhathawn bung 11 Chang 37 leh 38 a laklawh ka chhiar dawn a ni. Lunga denin an awm a, thing zaina zai bunin an awm a, thlemna an tawk a, khandaia sahlumin an awm a, Beram vun leh kel vun sinin an vak vai a, rethei takin, hrehawm takin, tih duh dahin an awm a, chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuar khawrumah te an vak an vak thin a. Ka chang duh lai chu thlemna an tawk a lai hi a ni. Dang i lo ngaithla leh ang. Jakob-a lehkha thawn bung khat chang 12 atanga chang 14 Jakob-a bung khat chang 12 atanga chang 14 Thlemna tuar hram hramtu chu eng a thawl e. Fia awm hnuin nunna la lukhum Lalpan amah hmangaitute hnena a tiam chu a hmu dawn si a. Tuman thlemna an tawh laiin Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian chu sual thlem rual a ni lo. Amah pawhin tumah thlem ngai lo. Mitin mahni chakna hruai bo leh hi panawm chuan Thlemna an tawk a ni zawk e. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Ka tawngtai tawh lo mai anga kohhran ho kan tawngtai rual tawh a. Le hei zan ina kan thupui tur chu Thlemna an tawk tih hmangin Pathian thuchah sawi kan tum a ni. A hmasa berin thlemna an tawk tih chu eng nge ni kan tih chuan tuna Hebrai bung 11 kan chhiar khan rinna a pasal tha te kal hmasa te chungchang a sawina a ni a. Khang mite khan Thlemna an lo tawk a ve a ni tih hi Krista avanga an tawrhna leh anmahni fakna ah khan thing zaina zaibun an ni tih zingah khan thlemna a rawn dah tel a. An tuarna lunga dena lunga den an nihna te Thing zaina zaibun an nihna te, an martarna chi hrang hrang a rawn sawi naah khan thlemna hi a rawn tel ve a ni. Chumi awmzia chu thlemna hi a dah sang hle a ni Bible hian ti kha ka sawi daih dawn a ni. Thlemna hi mi chak lo te tawh tur a ni lo va, rinna a pasal tha ten Krista vanga an tuarna khan Bible hian a telh zawk a ni. Chuvang chuan chu chu kan ngaihtuahna a lo awm sela, thlemna hi Pathian hian a dah sang hle a ni. Chu chu kan rilru ah lo awm sela pawimawh hle. Keini ngaihdan nen chuan a inang dawn lo tawp mai a. Keini chuan Thlemna tawk awm rual vela kan ngaih chu mi chak lo deuh ni turah kan ngai a. Amaherawhchu Bible hian Krista vanga tuarte leh chante martarte hnenah martarte ina Krista vanga an tawrhna zingah khan thlemna hi a tel tlat mai a ni. Chuvang chuan kan Pathian thu hian thlemna hi a dah hniam lo a ni tih hi a chiang ngawih ngawih a ni. Engvang nge kan tih chuan tuna kan ngaihthlak ang khan Thuthlung thar lam kan en chuan Lal Isua Krista Thlarau Thianghlim a khah ve leh thlalera Setana thlem turin Thlarau hruaiin a awm a. Tichuan, Chiliin Setana thlem a. Pathian Fapa i nih chuan lung hi chhang a chang turin thu pe rawh, a rilcham lai takin a ni a. Tin a dawt leh a, Biak inchhip zum atanga zuang thla turin a ti leh a. Tin, Chibai mi buk la, heng zawng zawng hi ka pe ang che, a ti bawk a. Tiang chuan chi hrang hrangin Setana hian a thlem a. Chung thlemna kawng tinreng a Setana thlemna a hneh vek hnuah khan Gerizim ramhuai zawl nuaiah a hmachhawn ta a. Ramhuai hnawhchhuah, ramhuaite chunga a thuneihna kha a hmang tan ta chiah a ni. Thlemna paltlang te chauhin thil tih theihna an nei dawn a ni. Pathian vakin awm rawh se. Thlemna tel lo chuan thil tih theihna hi a awm thei miah lo a ni tih hi Bible-ah chiang takin kan hmu a ni. Chuvang chuan thlemna tawka paltlang te chauh khan thil tih theihna an chang dawn a ni tih hi Pathian thuah min kawhhmuh a. Chuvang chuan zan inah kha kan ngaihtuahna lo awm sela a pawimawh hle a ni. Thlemna tawk mang lo nia inhriat leh Thlemna nei hmang lo hian Kohhran rawngbawlnaah sang tak tak a han thlen ve theih. Tin, rawngbawlna chi hrang hrangah pawh a thlen ve theih. Mahse, Pathian thuneihna leh thil tih theihna, Pathian ropuina tak tak an hmu thei lo. Chuvang chuan mahni inzawt ru. Mahni inrintawkna nei lo, mahni inzawt ru, confidence nei lo takin an ringtu nun hi a awm a awm a. Mi hmuh erawh chuan confi tak angin an lang a, amaherawh chu mi hmuh lovah anmahni khumpui Laizawlah an bedroom-ah erawh chuan tunge an ni tih an hrechiang thin. Chuvang chuan Thlemna paltlang te chauh lo chuan Pathian ropuina an hmu lo va. Tin, heng rinna pasal tha Hebrai bung sawm pakhatin a rawn sawi. Rinna pasal tha tih kha ka tawngkam a nia. Bible tawngkamah phei chuan kha aila ropui zawka rinna a fak hlawh te tih a nia. Chuvang chuan engvangin nge vai Bible meuh pawh hian heti taka a fak kan tih chuan Thlemna an pal tlang vang a ni. Lalpa fak ram rawh se. Kan chak emaw chak lo emaw, kan ropui emaw ropui lo emaw, talent kan nei tha emaw nei tha lo emaw, maw kan talented emaw talented lo emaw pawh lo ni sela, kan rethei emaw kan hausa emaw, Kohhran rawngbawlna a nia maw, khawtlanga a nia maw, back up tu ka nei tha emaw, tha lo emaw, thlemna ka pal tlang phawt chuan Lalpan min chawi sang dawn. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu Bible in a min kawhhmuh a ni a. Chuvang chuan kan len leh kan tet lampang hi en lova, thlemna pal tlang te hnenah thil tih theihna a dah kha Mi chu anmahni nihna emaw, an finna a ni emaw, an retheih leh an hausak a ni emaw, an lar leh lar loh a ni emaw, Lalpan a en ve lo va, thlenna paltlangte hnenah thil tih theihna chawimawina hlukhum hi a pe thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chuvang chuan tunah hian hei camping follow up a ni a. Crusade pangngaia ka sermon leh camping follow sermon hi ang thei miah lo va. Camping sermon ah chuan tlem a kan nawi deuh a ngai thin. Chu chu Kohhran mipui pawhin kan hriatthiam a pawimawh khawp mai a. Crusade ah erawh chuan a nawi deuh, nawi ngai deuh, mi hla hnuh hnaih an awm tak tak lo va. A ngai a tha sa kan kal khawm a, Pathian thu pawh ril deuh hlek a sawi thei. Amaherawh chu camping follow up ah chuan piangthar hlimin ril pui pui khan zo lo thei, a tha kher chuang lo. Chuvang chuan tunah hian ka chah duh cheu chu ka unaute u, camp a lo lut zawng zawng teh u, tunah hian Pathian khawngaihna zarah inhmachhawn tur atana Pathianin a duh ber chu chawimawina a ni lo va, fakna a ni lo va, thlemna a ni. Hmachhawn inhlauh ber chu thlemna a ni thung a ni. Hmachhawn in duh ber chu fakna emaw chawimawina emaw, nghehna emaw tlona emaw a ni. Nghehna emaw tlona emaw pek che a tum phawt lo va, Pathianin a duhsak ber che chu thlemna a ni. Chu chu kan hriatthiam a pawimawh hle mai. Thlemna hi Pathian malsawm dawnna hnar a nih avangin Pathianin hemi kan tawh hi a phal em em mai a ni. Chu chu kan hriatchhian pawimawh hle a ni. Mi tam tak chu thlema an awmin an inringhlel thuai thin. Pathian hi inrawlh lo nia hriatna an nei tlat a ni. Ka Jakob-a bung khat chang 12 atanga 14 ka chhiarah khan in lo chi kem. Thlemna tuar hram hram tu chu an eng a thawl e. Fiah a an awm hnuin a ti. Thlemna leh fiahna kha a hrang a ang khawp mai a. Thlemna hi Pathian lam atang chuan min fiahna a ni a. Keimahni lam atanga Pathian min fiahna hi sawi fiahna chu thlemna a ni. Kan hrethiam em aw? Helai ziak hi thil hrang, thil chi hnih, chi hnih a awm e tih sawina a ni lo a ni. Chuvang chuan Pathianin a min fiahna kha keini tan thlemna, keini tana thlemna hi Lalpan min fiahna. Pathian fakin awm rawh se. Chu tak chu helaiah khan a rawn ziak a Bible-ah khan chiang takin. Chuvang chuan Pathianin mi a fiah reng reng chuan Thil tih kan duh vang a ni, tih sak kan duh vang a ni. Hei kan Deputy Speaker kan tumal upa a awm a, Speaker ten thu sawi mi kan ni nge ni lo, min han chhin te te a, min chhin a, eng engah maw min dintir tan tawh chuan pulpit tlangah min dintir dawn tihna a lo ni a. An duhsak zawng lo hi chuan fiah lo reng a ni. Eng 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 ang nge thusawi tir tawh ta ila pulpit tlangah a tla kem tih kha a eng emaw zawng hi lo ngai lo ula speaker te chuan camping atang bul kan han tan tir phawt a. Camping ah thu an sawi loh lo a, camping ah thusawi dan atangin ai khai pulpit ding tur a nih hi. Ah, keini pawh deputy lo ni tawh tho kan ni a, chu chu kan hmachhawn ngei ngei. Kan speaker te khan pulpit ding tlak kan nei em tih kha min fiah a ni. Tin, min fiah a nih chuan kan speaker te khan min duhsak hle tihna a ni. Chuvang chuan hei team zingah a then te hi chu ah hei thu khawnge camping ah han sawi tir ve chin teng tih chi miah loh te pawh khan awm ve a ni. Thenkhat chu an dina kan nuih kuit chhak te pawh awm ve bawk a ni. Hmanah hmanah pawh a hming ka sawi dawn lo va, lehkhawm kan hruai tir a, lehkhawm kan hruai tir a ah. Kan zinga a rawn kal hlim a, kan zinga mi hi a ni a, hming ka sawi dawn lo va, mipui zinga ding chi hi ni vak lo a, thusawi chi lo hi an awm ve a, nun a lan tir tawp chi an awm a, ani pawh hi sermon chi a ni vak lo va, amah chu hming ka sawi dawn lo va, hei video hian keimah chiah min cover a. Kawr uk ha hi a ni. Mipui zinga thusawi chi lo khan nia, a kai camping ah han fiah teng a tih chi lo khan awm a ni. Fiah kan fiah chin tawh kha chu thusawi chi an ni tih kha kan hria tawh a, kan duhsak tihna a ni. Chu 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 a tehkhin chu hnai vai ber kha hriat a nia, kan sawi tawp mai a ni. Chutiang deuh chuan Pathian hian A ropuina min hmuh tir hi min duhsak em avangin min fiah nan thlemna kan tawh hi a phal thin a ni. Kan tluk nan a ni lo tih hi kan hriatfiah pawimawh a ni. Thlemna tawh tluk tum tlat. E khai, he thlemna hi ka chiang lo aniang kei hi thlemna ka tawh danah hian thiam ten an tawk ve awm si lo va, Pathian nen pawhin kan lo inpawh tak tak lo aniang, heti em em e Satan min zuam hi te in lo ti palh ang e. Satan-in a zuam vang hrim hrim a thlem tur ni se Isua kha lo zuam ve hle tihna a ni dawn a ni. Tro a nih pawh kha thlemna chi tin renga a thlem hnuin remchan hun atana kalsan ta tih ziak kan hmu a, keini ai pawh hian a lo thlem tam tihna a ni dawn a. Chuvang chuan thlemna kan tawh avang hian Setanan min ngam bik tihna a ni lo va, Pathianin min hmangaih bik vangin kan tawh phal zawk a ni. Pathian pakin awm rawh se. Chaw chaw ringtute Pathianin thlemna a tawh tir dan a ni. Hei hi kan hriatchian a pawimawh hle. Min ngam bik a nih hi tih mai chu awl tak a ni a Sekaran min rawn beih chuan heti em em a nula in a min zuam hi kei hi ka chiang lo a mi nia nge tih mai te hi awl ve lek lek a ni. Tunah chuan kan lo kum te lo upa ve deuh tawh a chuti em em a ni tawh lo va. Tun kum nga liam ta, kum nga hma lam liam ta velah te kha chuan mi hi zuam ve tak an nia, aaa mi hi a mak tak tak a, amaherawh chu khang zawng zawng kan pal tlangna ah khan malsawmna a lo awm reng mai Lalpa kan rawh se. Kha kha hmangaih bik te kalkawng a lo ni reng. Setana min zuam bik vang a ni lo va, Lalpa in fiah tlak a a ngaih te a tawh tir zawk a lo ni. Chu chu zan inah kan ngaihtuahna awm sela a pawimawh hle mai. Tunah pawh hian he mi tam tak ka kawm te hi chu thlemna an tawk hi an la na tlat mai. Lal Isua hian thlemna in tawh loh nan a ti lo va, Kan chhiar a, kan rilru lama a sap tawng takin in hide daih mai a chu hei hi a nei a. Kan chhiar apiangin thlemna in tawh loh nan tawngtai rawh u, zirtirte hnena a thusawi kha Nin kan hria chuvang chuan thlemna tawh loh dan hi kan zawng tang tang a, thlemna tawk lo apiang fat a, thlemna tawk apiang ah tlema la chiang lo deuh, Setana la zuam deuh nia ngaihna kan nei lian em chutiang deuh pawh sawn Bible a awm miah lo hi kan inzirtir a ni. Thlem ngam i nih chuan i la chiang lo a ni. Kei ka engtia khawiah ka inzia? Phuah chawp mai mai a ni. Thlemna Setana la thlem ngam a, a la chiang lo a nih chuan Isua pawh kha thlalêrah khan a chiang lo a ni ang. A chiang bik lo a ni ang. Chuvang chuan zaninah hian kan chiang. Pathian fa kan nih pawh kan chiang, a chiang apiang te hi kan chianna min laksak a, min thlem thluk hi a tum zawk a. Mahse chu chu Lalpa'n min fiahna a lo ni reng zawk. Lalpa vawkin a rawh se. Lalpa min fiahna hi min pal tlang lo tih hi Setana thil tum zawk a ni tih Zan inah kan hriat a pawimawh hle. Chuvang chuan ngun taka kan ngaihtuah pawimawh hle a, a bikin camper te kha thlemna in tawk leh chak chak dawn a. Tin, khilai duh cheu pawh hi In camp luh hma ai khan an la pung dawn a nia, an hmangaih thar thut vang cheu a ni lo. Hmangaih thar thut tur kha in awm chuang lo, an tan engmah in a ti chuang lo va. Kan hlat tulh tulh a, min hmangaih tulh tulh ang hian an lang tlat mai. Kan hlat tulh tulh a, kan kawm lo tulh tulh a, biakin kan pan a, min hmangaih leh min duhsak ni awm fahran hian a hmaa khilai min phal der si lo khan khilai tum hian min veh min veh mai a ni, min duhsak em em mai. Hei ka thian te an thi tawh a, ka pian thar hlim khan min lo hrethiam mul a, pulpit tlang a sawi chi a ni em ka hre lo a, fiah nan kan sawi lo alawm a, zu in tur hian Chawngchhuana leh TP leh tu tu nge min rawn sawm a ka hre tawh lo a, an ni hian boral ve ve tawh a, min rawn sawm a, chutih lai chuan. In hi ka han chak mai mai khawp a, zu in leh kha. Chak tak mai hi ka ni ringawt mai. Ka tih ngaihna hre lo lutuk hi room ah ka tlan lut a, Lalpa min pui rawh ka va ti ringawt. Ka hneh thei lo tih ngaihna ka hre lo, ka chak lutuk te ka va ti, ka va hrilh bawrh bawrh mai. Mahse Bible thu a lo ni reng mai a, A lo rei hnuah kan hre fiah ta e khai, ka tih dan kha ka tih dan a lo ni lo va, chung lam tih dan zawk a lo nia. Thlarau Thianghlim khan a dan dik takah mi lo hruai lut a ni tih kha ka hre ta chauh a ni. A ziakah chuan, Thlemna in tawh lo nan tawngtai ru a ti lo va, thlemna in luh loh nan a ti. Lalpa kan rawh se. Kan tawh chu a phal a, kan luh erawh chu a phal lo. In luh loh nan tawngtai rawh a ti a, tah chuan room ah ka tawngtai a, tichuan ka chak zia hi Pathian ka va hrilh mawlh mawlh mai a ni. In lo hrethiam lawk ula, khalai kha Kan chhiar anga keimahni anga kawng tinrenga thlemna tawk tawh sual erawh chu sual lo nei kan ni zawk e a ti a. Chutiang chuan thlemna kan tawh khan aman min tanpui thei a ni, thlemna tawk te chu a tanpui thei a ni a ti a. Chang 18 bung hniah Hebrai amah ngei chuan thlemna tawkin a lo tuar a lo tuar tawh avangin thlemna tawk te chu a tanpui thei a ni a ti a ni. Mizo hi kan lang tlang lo va, Pathian hmaah hian sawiser te hi kan nei leh lutuk a. Kan team ah hian ler deuh mai a awm a, tun hmain a lo kal tawh lo va, ka sawi dawn lo va hming. A ler lutuk hmeichhia mipatna ah a chak lutuk pawh a ni lo, a chak lo lutuk nge chak lutuk pawh a hre lo. Kha kha a mang anga speaker ka hrilh ngam si lo va tia. Min rawn ko ro ka tia, enge min hrilh ngam lo tia. Pathian hnenah hian I sawi tawh reng reng em ka ti a. Hei camping chu ni se frank deuhin ka sawi nga pulpit a nia sawi chi a ni lem lo va. Vawikhat mah ka la sawi lo ka zak alawm Pathian hnenah a ti. Eng ei za a hmu tlang vek che alawm. Za za ngai hleinem a hmu vek che a. Lalpa hmeichhiat mipatna hian ka chak lo lutuk. Min pui rawh tih hian Thlemna tawk te a tanpui thei a mah pawn a lo tuar tawh a, i nih ang ang hian in sawi chhuak la, i veng hawk mai. A zak ta lo, a nih ang ang kha va sawi chhuak ta, a rawn tap zawih zawih mai. Lalpa fak ram rawh se. Chumi hnungah chuan Pathian hi an chak mai mai khawp a, Hawlan hur ai chuan nupui nei a tha a ti a. A nupui tur rawng kan bawlna ka zawn sak a, ka hmu vat mai. Mak deuh a ni. Pathian hnenah hian maw mang an tak tak a, thlemna kan tawhna zawna kha tlang deuh a Lalpa zu ka chak a nih chuan ka chak lutuk tih ngaihna ka hre lo. I ti a nih phawt chuan thlemna tawk kha a pui dawn che a ni. Lalpa vang ram rawh che. I nih ang ang khan Lalpa hmaah hian inbun ruak la, sawi tawp rawh. I maw Pathian meuh pawh ni mahse i nihna rawn hre vek tur hian mihringa rawn chang ve asin. Lalpa fak ram rawh se. Mihring a rawn chang ve a, tuna i problem zawng zawng kha hre turin sual erawh chu sual lo mah se la, hetiang ang zawng ang zawng hi hre turin mihring a rawn chang ve. Ani chuan a lo pal tlang tawh, a lo hneh tawh. Chuvang chuan thlemna tawk te chu a tanpui thei a ni tiin Pathian thuin min kawhhmuh a ni. Chuvang chuan Hei hi kan hriat a pawimawh hle. Chutiang anga tlu lut tur chuan Pathianin min duh a ni. A dawt lehah chuan thlemna hi chili velin ka then a, chungah chuan pakhatna atan chuan lungawi lohna Hei hi Setanan min thlemna hmanrua chu ruihhlo chauh a ni lo. Lungawi lohna, thlarau lama malsawm min dawn tir a duh a Lalpain kan lungawi lohna tur awm thil hi Setana kut phuar a phelh a, Lalpan kan chungah a thlen a phal thin. Chu chu lungawi lohna Setana min beih a, kan lungawi tawh loh chuan Kan thlarau nun hi chau rawk rawk mai a ni. Ka testimony chuan kan sawi leh ang a, ka pian thar hlim a rawngbawla ka chhuah ve hlim hian ka naute nupui nei an nia, kei nupui nei lo ka nei a. Chutah chuan ke hi vung vek mai a kal tha lo nen kal hlei thei lo heng formal pant kan tih smart pant kan tih ang chi te hi ka ha thei lo hrim hrim a jeans pawh ka ha thei lo va truck pant lian pui mai ka ha a pheikhawk pum hrim hrim ka bun thei lo va a vung lian hle a ni chutih lai chuan engmah ka thawk thei lo. Kan mote rilru tur kha Satan min put tir hi a tum thin a, hnawk min ti nia hriatna hmang hian mi bei thin a, mi tih lungawi lova ka thlarau nun zawng zawng hi mi tih chauh a tum thin. Ka naute nupui lakah khan lungawi loh tir min tum a, ka naute nupui khan ka thuamhnaw te an su tha duh lo. Ka naute nupui khan min lungten nia min hriat tir hi a tawp a tlat a. Satan Krista hian ka lung a awi e. Kei engmah ti thei lo hi Lalpa in ka chhungte hmanga min enkawl na zawng zawng ah hian ka lawm e. Lalpa fak ram rawh se. Hemi avang hian Ka nat chhawng zawng khan ka mote an khum hi vawi khat mah ka nei lo. Lungawi lohna hi Setana thlemna a ni tih ka hria a, lungawina hi Lalpa ropuina hmuhna a ni. Lalpa chungah hel lo phawt mai ila, Lalpa kan chunga lawm chuan kan hmelma te chu kan chaw ni mai. Tih hi Pathian thuin min kawm hmu a, chuvang chuan zan inah campers te eng eng emaw thu ho te te serious deuh a lak theih tur angin chutan in thinlungah hna rawn thawk ang a, Mizo tawngin a nge ni lak vum theih lak vum vak mai boruak lak hlap chho vak mai chumi hmanga kan thlarau tih hriat hi a tum a mahse lungawi lo nei Setana hmanrua a ni a lungawi na erawh chu Pathian ngeng chhunna a ni Lalpa a fem rawh se Lalpa chunga kan lawmna hi inchakna a ni a ti a. Nehemia Hungria chang sawmah Bible in min kawh hmu a, chuvang chuan lungawi lohna thuho te te ra chhungkua ah nupui leh pasal inkara u leh naute ah hei hi kan thlarau nun chhet ti chhetu a ni. Hemi kalkana ril pui pui dawn tum vak vak te, thlarau ze mak pui pui dawn tum vak vak te hi Mahni inpumna mai mai. Hetiang te te ah hian Pathian a inrawlh zawk. Lalpa fak ram rawh se. Mawl mang te te a kan ngaih, ho te te a kan ngaih ah hian chunglam khian min chhung khat thin. Hallelujah Pathian fak in awm rawh se. Chuvang chuan hei hi lungawi lohna hi thlemna a ni tih hi kan hriatchhiat a pawimawh hle. Lungawi lohna avanga tlu ta, lungawi lohna avanga in leh ta, lungawi lohna avanga drugs buai a lut leh ta hi an va han tam tak em. Drugs hi an bul tan tirna a ni ngai lo, an tluk leh bul tanna zu hi an bul tanna a ni ngai lo. Lungawi lohna hi Setana hmanrua a lo ni tih hi Pathian thui min kawh hmu a ni. Le chu chu Nge zan inah kan ngaihtuahna a lo awm sela, tin a dawt leh chuan ropui duhna, hei hian ropui duhna maw nalh duhna mawi duhna te pawh tila a tel vek mai awm e. Heng hi thlemna a ni tih kan hriat leh pawimawh a ni. Ropui duhna lansak duhna te heng chi hrang hrangah hian. Rawngbawlna ah, Kohhran rawngbawlna ah kan tih ve awm tawk a nia kan hriat a, kan hming a lan lawk loh hian min back up tha lo em mai tih mai mai hi awl khawp mai a. Chuvang chuan Kohhran ho zingah eng emaw nih ve eng emaw lan nan sarh ve duh avanga an duh ang an hmuh lawk loh avanga zawi zawia inkhawm hlat hret hret a, inkhawm tlem hret hret a a tawp a nun chhe ta hi an tam khawpin in a rinawm. Chuvang chuan ropuina i duh a nih chuan Ropuina dang ka mamawh lo ve. Krista hi ka ropuina a ni lo ti phawt mai la, Lalpan a la chawi sang mai ang che. Hla siamtuin Krista ka ropuina chawimawia ka awm ve theihna a lo ti a maw? Krista lo hi chuan maw chanvo te pawhin min pe ringawt mahse thlalak in kan hlen tak tak lo va. Mi fak kan hlawh pha tak tak lo. Keimahni kan invai vung nan kan hmang satliah mai mai. Mi lamin min ngaisang chuang lo va, keimahni kan inngaisang mai mai. Chuvang chuan Krista hi ka ropuina a ni. Leiah hian ropuina nei lo mah ila, ka Lalpa chawimawi a awm chuan ka tan a tawk e. Khel kang hlah khan kan sak thin kha ti ro. Ka Lalpa chawimawi a awm chuan ka tan a tawk e ti ila. Ye, Lalpa la hunah chuan a chawi sang mai ang che. Chu chu Pathian thu a ni. Chuvang chuan he thlemna hi paltlang ngei ngei tur a ni tih hi Pathian thu in min kawh hmu a. Kan paltlang loh chuan a bul atang tuk atang leh ngai a, thlemna bawk kha i hma rawn chhawm leh a. Eng ang pawn piang thar zing mah la, thlemna paltlang lova bawhkan hi chu Lalpan a chawi mawi duh chuang lo reng mai. Tin tlo pawh an tlo thei lo, Lalpan an nun a sawm nghet ngai lo. Aw, chuvang chuan Zan inah kan ngaihtuah tur pawimawh em em mai chu thlemna in tawh chuan lawmthu sawi duh. Pathianin a fiah phal cheu a ni. Pathianin thlarau malsawmna pek cheu a tum a ni tih hria ula, lawmthu sawi ula, Lalpa sakna in pal tlat ngei. Amen. Chu chu a ni. Tin, hei nula te hi chu zah inah hian han sawi vak dawn ila kan camper mipa ho kha chu puak han ti teuh teh vak kha in awmin ka hre lo a, nula lampang kha chu chuti em em in in problem viau pawn ka ring lo a amaherawhchu ni ve deuh chu. Kan thianpa hi rawngbawlna kalna apiangah hian nupui zawng ka na reng reng hi a ni. Hei chu Lalpa min pek a niang hi ti deuh reng. A mak ve khawp mai. Khaw tinah hian Lalpa pek hi a hmu thei khawp mai. Khaw pakhatah kan kal a, An sawi mai mai ang a, amah chu awm tawh lo a. A khaw hming kha sawi chi leh si lo ka sawi leh lo mai ang. An record bawk sia. Hi lam hmar lam tlang tumah khian kan kal a. Maw? Tih hmar lam tlang dung. A teuh deuh ka sawi ang. Seling kan rawn thlen hmaah kan peng a, chumi tlang dung lamah maw, chumi tlang dung khuaah chuan kan kal a, Lalpa min pek a niang a ti a, a nem nghet chiang khawp mai kan cham lai khan. Khaw lamah lengpui lampangah rawn kan bawl leh a, tha deuh a hmu leh a, a sawn leh a ni. Lalpa pek te kha a sawn a sawn mai a ni. A mak khawp mai, nghet tak a din ve awm tak hi a nia, a sawn a sawn mai Lalpa pek kha. Chutiang chu a ni a, marawh chu hei team ho tam tak pawh hi thlemna hi an tawk thei thei lo ka tia. Hmelchhe deuh hi thlemna an ti a, hmeltha deuh hi he Pathian min pek an ti daih bawk a. A buaithlak chu lai tak chu ka chin fel thei lo lai a ni a, hmelchhe deuh lek an duh zawng lo hi chu thlemna thlemna Setana a ti a, Hallelujah ka hneh, Hallelujah ka hneh an ti a, an duh zawng deuh hi chu Lalpa min pek a ni an ti leh daih bawk si a, chu lai chu a harsa lai tak hi a ni a. Amaherawhchu, helai kan khiafiah pawimawh hle mai a, thlemna a nih leh nih loh chu kan thlarau lam nun hian a chiang khawp mai a. Chuvang chuan mahnin kan chiang ber a, inzep miah lovah chuan. Chuvang chuan Kan nau pakhat team nupui ka nei dawn a, rawngbawlin kan chhuak kan vak kan vak ve tawh a, nupui nei te pawh kan hun ve tawh em em a, ah tichuan ka nei dawn a, ka nei ta a ni. Ka nei hnuah ngaihzawn a nei a, an khuaah a nu leh pa an awm lo va, a ngaihzawng kha amah chauhin a awm a, bialnu kha. Aizawl atanga zin mi dil a ka hau hrep a. I zak lo mi eng a ti nge? A nu leh pa pawh an awm lo va, khitah engtin nge in han khawsak dawn amah chawk nen enge mi dil pawh mi dil ngam ka ti a. Amah lah chuan nang pawn nupui a nei ve tho an an a khawp a. Pathian min pek hun leh thlemna stage kha a inang miah lo. Stage kha a inang lo thei tlat a, chuvang chuan khami hma khan tha ve tak tak pawh thlemna a ni tih a lo pal tlang tawh kha engzah nge kan nei tlat ka testimony tawi te ka sawi ang a. Khawthlang lamah rawngbawlin kan kal dawn a, chutih lai chuan ka la tlangval a. Hmeichhe pakhat hian min duh ve khawp mai a, sorkar hna thawk te kha lo nih leh nghal a, tin keimah kha ka mawl hrim hrim a, khatih lai kha chuan sorkar hna thawk leh thawk lo lampang pawh kha ka ngaihtuah vak lo va, hei ka mawl ve hrim hrim bawk a, tichuan mi hi duh khawp mai a, mi rawn phone a. Kei pawh khan ka duh lo chu ka tia thiante bulah mahse ka be ru char char a, aha ka duh lo kha hi ka be ru ve zel tho a, inkawm ang khan tikhan kan inbe ve zel a, ka inbe zel zel a, nupui atana ka duh leh duh lo kha mi rawn zawt thut mai a, chutah chuan ka la inpeih si lo thlarau lamah keimah nun kan ngaihtuahin ka thlarau lam nun a la insawh nghet si lo tih ka hre si a, chutah chuan Pathian hnenah kan tawngtai phawt ang e ka ti a, kan tawngtai hi ka inrin lo lamah khawvel ngei sual thlang mai rawh ti hian mi rawn khawih tak a mittui hi a rawn thla. Isua aia tha tih ka neih loh zia hi mi rawn hriat tir tak tak mai chu. Ka Lalpa chu a mawi ber e, ling lukhumin a phuar vel mahse, khawvel miten a hmusit mahse, ka Lal duhawm ka lawmna ber a ni. Hian min rawn khawih ta, tap zawih zawih mai a. Hmangaih pakhat chiah ka lo nei tawh a chu chu Isua hi a ni. Phone a dah hmak mai a, switch off hmak mai a, ka mang ang leh sia. Kan call dawn thin. A lo in awk lum mai ang a ti a, Pathian min pawl anga kan dah tha leh rih a, e khai ngawi teh a dik dawn lo kei hi. Kan chap vel vak a, ka nu kha ka tih bang an chuan keimah thiam lo hi ni dawn, Sitana khan min rawn bei leh ta. A ka tih bang an chuan keimah thiam loh hi ni dawn a hriatna kha ka nei a, mahse Pathian thlarauin a na rawn thawk a, mi rawn hriat tir a, tichuan e khai ka thutlukna siam kha a tawk e, al thi lo ang, Lalpa ka thlan avang hian amah pawhin malsawm a dawn phah zawk ang tih hian ka thinlungah thu a rawn sawi ta a. Chuvang chuan Pathian thu lovin nupui nei la amah pawh la chhiat phang a, nang pawh i chhiat phang. I nei lo khan nangmah pawh i chhiat phang a, amah pawh a chhiat phang tih hi a lo thleng ta a. Tichuan, nan in then ta vang vang mai a, a ngaihzawng ang chi reng reng hi ka nei ta lo, ka ngaihsak lo a, tuna ka nupui hi an khua rawngbawlna kan va nei a, ka thlen in te nula upa fanu Lalpan min pe a, ka va thur chhuak ta nawlh mai a ni. Kha kha ni mai, han inngaihzawn teh vak pawh awm lo. Kan inngaihzawn lai hian love song hi ka rilrem pakhat a awm lo reng. Tin, ka hmangaih che maw, ka ngai lutuk che tiang chi te ka thawn ngai lo reng reng. Tunah khawngaih rawngbawl a nih khulai pawn saw lai a sawn. Aw, kei ka tawngtai dawn aw, kei ka inbe rei hman lo ka tawngtai leh lawk dawn tih kha ka inbiak dan kha a ni mai a. Vai film anga ti han inlem vel kha engmah a awm lo reng reng. Tikhan raw deuh khan. A inngaihzawn te chu a inngaizawng ve a, a hmingin chhim lam tawng takin a inngaizawng luk lak ve a, tikhan marawh chu a innei ta a ni. Zaina ka sawi duh a chu hei hi a ni. Thlemna kan lo paltlang tawhna khan thlemna paltlangna ah chuan kan nunah hian change a thleng. Lalpa ina min fiahna kan paltlang reng reng chuan a hma aia thlarau lam hausakna kan dawng ta a ni. Maw tah chuan chumi chumi ka kalsan avanga thlarau malsawmna ka dawn chu danga tak a ni. Keimah khan danglamna dawt kha a rawn thleng a ni. Chuvang chuan zaninah hei hi kan ngaihtuah a pawimawh hle mai a, he thlemna hi i lo tawk a nih chuan paltlang ngei turin thlemna lo tawk tawh, thlemna tawk te tanpui thei mihring nihna rawn chang ve, thlemna i tawh lai hian Pathian nihna in a rawn thlir ngai lo che a, mihring a nihna in i bulah a ding thin. Engkim a hriatthiam pui che a ni. Chutiang tur chuan zan inah hian a bulah lo thlu lut zel ang che. A thu kan sawi Lalpan kan zah tan malsawm rawh se.